Tromir thani somthum ni ngani ani a cyclone rimalina kentel ruwa puisur wanga chiat na thlenga Mizoram mi somthum vel zetin nunna an chan tamai hi apoi tak zeta nunna chan le chiat tok te kan tor pui tak zeta ni ti he video bulletin nan kan han soi masa ani Israel sipai te chuan October ni saria an ram chunga ron luta an mi le sa sangkhat zani thata zatel man saktu Hamas ho nuai bo bei pui an na thlak mek zela soile soinu mi pui kara tom an ni awangin Hamas te hi bei an harsa a chuti ni lo se khovel sipai thaber polangai Israel sipai te hian thlani vel chungin Hamas ho hi an nuai bo thei mai thei ma se chutiang ani si lo wang le mi pui kara ral dawa mi pui in phen na na mang an ni miaw wangin bei an hau taka an tum lo chiat na po athleng ta zeu renga ni tun haya Israel chu khovel sarkar rualten na takin an nora ICJ chuan rafa a chet lamek Israel chu indo na cholsan turin ati a hemi nu hian nimin lam khan ICJ chuan na zokin Israel an norle ram rang ten mi pui poi soi lo chunga rong taka che angin Israel chu an puwa an dem thu an au chua pui phiar hlom mani ber mai Hamas ho le Muslim Hamas tran tu te thom a ringa ram rang a Israel do dal na lan tirin mi pui an pung khom lui renga Muslim mi pui tam lutuk hian khovel sarkar dian te an al ne hle to a hei wang hian Israel tran thin ram lian te po an tong dana dang chho ta mek US ero Israel lama lading ve ram rama tun haya rafa puan in kan wanga Israel an dem ron lai po in US chuan Israel ala dem du lawa phallo chin an la thleng lo red line an la pel lo ala ti fanani mase lian tham taka rafa be chu US chuan a support chuang lova lian tham takin Israel chu an la chelo angin US chuan an ngai chuti line rafa a chet lamek Israel sipai te chuan om mai an tum ho lova rafa chung ril zoka anin son lut mek ni in Palestinian mi puiten an soya hei hi Israel chuan chiang takin an soi lova mase malak na ero an nei ti a chiang viau Gazaram pum huwa pa bei pui thlak na kara Israel chuan rafa bei pui thlak na thar kal pui turin rafa thuk zoka an teng an khal lut le mek ni in Reuters chuan a puanga Israel teng te hian ni na atan World Court dodal na in rafa khopui chunga bei pui an thlak le a Washington chuan he bei pui thlak na hi Gazan chimlam khopuya ground operation lian tak Israel in kalpui lo tura US in angen na ang chutiang bei pui thlak na lian ang kha ani lo thu a soya a zia chu Israel hian bei pui thlak na lian tak ala kalpui lo ti na ni Palestinian mi tam takin bom hanga bei an ni awanga inhum him na mun an pan mek lai le International Court of Justice in Israel in bei pui thlak na ti top tura thu pek a chua chung po in nimin thleng khan Israel malak na hi a chol lova avoi khatnan rafa khopui chunga teng an khal lut tabok Israel thian nai ber US chuan rafa Israel in ground offensive lian taka nei chu ado dal non le a soito angin chutiang be pui thlak na chu Israel hian alakal pui lo ni in nan ngai rafa mi pui te chuan nimin khan Israel teng te chu rafa thanglam ibna a Tel Al Sultan le Central Rafa a Sabora bula an tlan lut tian soya Israel chuan Egypt ram riaba farzon lampanin an nu kir ti an soi thunga hei hi mun danga be pui thlak na ne na danglam hle ni in an soi heti la hian kumsang ni som ni pali chung hian he Gaza in do na hi chunjom zela ni theidon ni in an ngai Hamas le atran rol pui Pol Islamic Jihad a am wing te chuan be pui thlak tu Israel sipai te chu anti teng rocket le mortar bom mangin an ma chhon ve mek Israel sipai te chuan Gaza chim lama indo na sipai pathum an chan le ta a midang pathum na takin an hliam bok Israel Public Broadcaster kan radio chuan Rafa a building pakhata bom puak wangin Israel sipai te hian boral ati media dang chuan building a hian Hamas hoten bubi trap an kam hei wang hian building a hian bom a puak ani an ti bok
Palestinian health official te chuan Rafah khaw chhak lama Israel beina awangin mi engemawzat an hliam ni in an soya tranpuina da khom na hmun te po hala nia mipui te chuan zan khua in Israel in bom aka renga wangin he hmuna chen na in tam tak a chhia tian soya he hmuna tang hian mi tam tak chu Israel in son tur thupek apek nuwa an tlan cheto ani Gaza robot a che mi then khat chuan khopui chung hmun then khata chuan mi hring tel lo robotic armor vehicle ten machine gun mangin ralan do ni in an soi hetiang khol hi Israel chuan an siam chuak to a robot hanti hian mi hring robot ni lovin motor mi hring khal lo chi ani a heta hian machine gun vo in ralrama chet lak tir thai ani hetiang motor mang hian Iran scientist pakhat Fakhrizadeh chu Israel ten an lo kap hlum to ni in media te chuan an puang bok Israel in boru ka tangaral thuama ka lu le leya bompuak kara Rafah khaw chhak le thlang lam hun then khata internet le mobile signal atlan hiam ni in Hamas sahib thlop tu news agency mipui le journalist dang te chuan an soya Israel sipai te chuan he report hi an nem nget theilo tian soi Gaza mar lama chuan teng te chuan Gaza city veng engemawzat an kapa Israel sipai te chuan Jabalia mun thuk zok an nora thuk zokin an thunun zela he Jabalia hi enclave a historical refugee camp lian ber pariat zinga alian ber ani he hmuna cheng te chuan residential district lian tak ti chiat ani thu an soi Gaza Health Ministry chuan sipai ten hathona hmuna damdoi in engemawzat chuan na an thok thei to lo tian soi thupuang tu Ashraf al-Khidra chuan Rafah le Gaza chhak lampan na tur fuel medical aid le medical team tatan kong siam sak nga la poimo masa te soi Khidra thu chua chuan Israelin Rafah le marlama healthcare na chu tumreng wangin an beya healthcare mun te hi ti top angai pha ani ati chuta chuan hliam tuar te tan tran puina omlo ate Palestine Red Crescent Society PRCS chuan an medical team te chu Al-Mawasi area an field hospital atengin an chhuah tir tian soya hei hi civil mi te chuana hmun tura ruat ania a chhevela artillery le air bombardment chhun zom zel ania laipui kalu ni in boru ka tanga bei chhun zom zel ani thu an soi ICJ chuan thutlukna asiama Israel chuan Rafah in son chuak te hi engtin nge him taka anom thayang ti le ei tur tuile damdoi pek dan tur Israel hian asoi fia lo tia soi Rafah bul naya khopui kha niuni sa chuan Israel air strike a zan khat chungin mi pathuman thi a anzinga hian Hamas police officer senior pension to Salama Baraka po atel ni in medics le Hamas media te chuan an tar lang Palestinian Red Crescent chuan an staff pakhat Isam Agel chu Gaza chimlam Burez refugee camp a chen na in a beipui thlak ani awangin Israel air strike a thi tian soya October ni sari atanga staff thizat somthum an tlingta an zinga som pasari chu an duty laya thi an ni Israel chuan in ka hai nei le hostage release rutna hnung ber chu Qatar hena athona Qatar hian thole ni khan Hamas hena apetura ngai ani a hemi chungchang thil thrachiang tu pakhat chuan a soya nimin khan Hamas lama tangin thu ala omlova Israelin Rafah bei ati top lo chuan inbiak na hian omzia anei lo ti an soi Israelin Gaza bei puya thlak na Palestinian singthum sangruk an thi to ti enclave health ministry chuan a puanga Israel chuan Rafah bula kema bei pui thlak ne puna a hnola Gaza official te chuan mi somni pakhat he bei pui thlak na hian an thi ti an soi Israel sipai te chuan Rafah thlang lam puanin kem pakhat chu bei ni in an soya Hamas ten an puna chu Israel chuan an hial an hnol Gaza Health Authority te chuan Israel teng ka na awangin mi somni pakhat an thi ti an report ani hemi ma hian International Court of Justice in appeal a siam chu bo chhia in Israel teng te chuan sel na sa takin an kapa avoi khatnan Rafah khopui chung thuk zoka an tol luta Spain Ireland Norway te chuan official in Palestinian state an pom pha bok ni in an soi
Israel thian hnai ber US chuan Rafah Israel in ground offensive lian tak anei chu ado dal non le a ma se hetiang be pui thlak na hi kalpui ani arin lo thu US chuan a soi Rafah be pui thlak na lian tak chu enge ti chungchang US ngai dan soin White House National Security thupuang tu John Kirby chuan thu thar the dar tu te kom na sipai tam tak kolom le formation a te chu enge mozat coordinated maneuver in ground na target tam tak bein anin rolang atia chu be pui thlak na lian US na apom lo chu ani chu ground operation lian takani ti in Kirby chuan a soya hei hi kan du lawa ma se hei hi Israel chuan alakal pui lo ni in kan hria ati Rafah atanga tlan chhia te omna almawasi puan in Israel ina beinia Hamas ten an puna hian thizinga som pani chu meichhia an ni ti Hamas firfiak en kol Palestinian enclave medical official te chuan an soi ma se Israel sipai te chuan an nuwa thu chhuah siamin IDF Israel Defense Forces chuan almawasi humanitarian area an beilo ti an soya Israel chuan mei thlatir lama Rafah be pui thlak tran khan thlariat don lai indona awanga in son chuak Palestinian civil mi maktadoi khatvel chu almawasi kema hian in son turin a hrila Rafah atangin mi maktadoi khatvel an tlan cheto ni in UN Agency for Palestine Refugee UNRWA chuan an tar lang Central Rafah chuan khopui chin chiana Al Oda Mos bula tengle armor vehicle machine gun da chu mu ani ti mutu te chuan Reuters an hrila Israel sipai te chuan Rafah area be pui an thlak chhun zom zel ni in Palestinian mi pui te chuan an soya Israel lam chuan hemi chungchang hi chiang takin an soi lo thung Israel Defense Forces chuan ni khatkal ta khan Gaza a indona a sipai pathum an chan le ta hei hi strip chim lam Rafah le mar lam Jabilia a sipai be pui thlak na lian thaman nei chhun zom zel na ani sipai thi te hi staff sergeant Simsit Khwami Amir Galilov kumsom ni mi staff sergeant Uribar or kumsom ni pakhat le staff sergeant Ido Apel kumsom ni pakhat mi te an ni IDF chui chian na masa atanga alandanin Rafah abu bi trap building a bompuak wangin theng mi pathum te hian thia an pathum hian Nahal Brigade ta 50 battalion a thok vek an ni an thina awang hian IDF in Gaza Hamas be pui thlak mek na le ramria be pui thlak mek laya sipayan chan zat chu zani somkwa pakhat an tlingta ani he thil thleng thawa hian 50 battalion officer pakhat le sipai pahni chu na takin an hliam bok thil thleng dang pakhata chuan combat engineering corps 614 battalion officer le sipai pakhat chu Gaza marlam firfiak pol be pui thlak na an hliam bok elite yahlom combat engineering unit sipai pakhat chu Gaza chimlam trap tunnel south puak wangin leitnuai kwa a bom an kam ti pu wangin na takin an hliama sipai dang pathum chu na vak lavin an hliam thung nimen jing khan Gaza marlama multi domain unit ghost unit ti a hriat box sipai pakhat chu na takin an hliam ve boka sipai lam chuan Gaza marlam Jabilia a RPG mangtu operative pakhat chu thlona manga bei ani thu footage an ti chuak hunrei vaklawa airstrike voin hi na nei ani a helai hmuna hian help ani na mu chu ani ti in sipai te chuan an soya tin tun haya Jabilia Israel sipai te chu RPG manga na sa taga bei an ni ve bok sipai te chuan tunnel south enge mozat le rocket launcher tam tak an mu chuaka an ti chhia ti an soya Mos bula ral thuam da na mun an mu chuak bok UN Agency for Palestinian Refugee chuan mei ni ruka Israelin khopui chhunga lu chila tangkhan mi maktadoi khat chuang zet chu Rafah atangin an tlan cheto ti an soi Netanyahu hi psychopath le thisen do thin vampire ani Erdogan Turkey President Recep Tayyip Erdogan chuan Prime Minister Benjamin Netanyahu chu natakina soi sela psychopath le thisen do thin vampire ti ina soya Israelin Gaza chimlam khopui Rafah thlona manga abei nuwa ral tlante omna kema kang meina sa taka chuaka hemi awang hian Turkey President chuan Netanyahu chu asoi chena sa hle
Israel chuan thil rap thlak tak thleng hi poi ati hle a Hamas target te bei pui thlak na hian kang mai a chua ani ti in firfiak ral thuam da khom thup kan wang ani theini in Israel chuan a puang ani Turkey Arorelai Party legislature te ma athu a soina Erdogan chuan he thina thlenga hian United States le Europe ram te chu mo phur tua apua Islamic Cooperation Organization chu Israel laka tho ho na tha anei lo wangin a soisel bok American state he thisen hi in kuta po oma mi pui suat na genocide ta hian Israel hi mo phur tu in ni Europe ram le sarkar ho tu te u Israel genocide he barbarism vampire rang maya thisen dot mang Israel thil tia hian in tel ve boka a chan chu in ngoi reng wangani ti in Erdogan chuan a soi Israel Rafah strike a hian civil ten an torlo nan US bom man ani Cholni Rafah bula bei pui thlak na Israelin bom amman Palestinian mi somli paruk thi na kha GBU39A sani a hei hi US siamral thuam ni in CNN le The New York Times chuan an chui chian na atanga alan dan an soi outlet pani te hian local footage sa bom atanga thil chhia omte bom ke them te chu an zir chianga identification number le tel actuation system te po atel ral thuam man te chu an hre thei ta ani New York Times report in atar lan danin American official te chuan Israel chu GBU39A smang turin an nge na hei hian civil mi te thina ti tlemna na pui thei keji som pasari chawari tani Iran media chuan Tehran chuan Yemen Houthi te chu tuipuya tanga ka chua ballistic missile pe ni in an soi Iran semi official Tasmin news agency chuan Tehran in tuipuya tanga aka chua chi ballistic missile Gadar chu Yemen Houthi te hena a pe ni in an tar lang Iran in tuipuya tanga ka chua thei chi ballistic missile nei chu Gadar tiaw fu chu tun na ya Yemen fighter te tan man thei ani ta ti in Irana Elite Revolutionary Guard nena inzom ni arin Tasmin news chuan an report Tundin huna chuan missile hi United States le he biala atran rual pui ber Zioni sarkar mason zel tur ti sukuk thei tur le har satna lian tak thlen thei tur chu heral thuam hi ni a chu tiang ral thuam chu Yemen hel te chuan an nei ta ti in Tasmin chuan an soi Kumin chung hian indona top don lo Israel hian Gaza le Egypt ram ribulaba farzon za asom sari panga an thunun to Tuna chuan Israel Defense Forces chuan Gaza le Egypt in karba farzon Philadelphia route chu za asom sari panga an thunun to ni in Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan a soya Prime Minister Benjamin Netanyahu wa National Security Advisor Zachi Henekbi chuan a soi Nimin Khan za asom sari velan thununa voin lama chuan za asom sari panga kai chhota Gaza chunga hian IDF hian Philadelphia route za asom sari panga chu an thunun to a nakin loka chuan an thunun vek nge yang ai kupta mi tenen tang kopin Hamas ta tural thuam tol ruk hi vena ni theinan ruam han na siama mala kanga yani Egypt tanga Gaza alu tural thuam tol tur kan danangai ti in kan public broadcaster chuan a soya ai kupta mi te ti hi Egypt an soina ani IDF chuan Gaza a Jabalia a RPG keng tu operative te chu an beya mos bula ral thuam da khom na thahnem tak an mu chuak bok Israel sipai te chuan tunnel south fenga mozat le rocket launcher tam tham tak an mu chuak to boka an ti chengal boka mos muna ral thuam da na mun tam tak an mu chuak bok ni in IDF thu chua chuan tar lan ani Ole khati chin kha voina ta na kan ngai thlak thei chu ni le ta phot sela video dot le thu thar jok in lo ngai chang le vek don nia mong tha le vek ole